khovel hi mihring ta chupani to lo tum kam video a chung kum sang ni le som ni le pariat ti chua film la om ber pakhat the predator kan en hodon ani misang pakhat mishing via tual thattura local chanchinani ato thleng milo thir sakve don nia movie in channa chuan vana tangin van longmak takalo ta tha a chu mishing ten predator kanti misang alien le rap thak takani chu ti lai chun sniper pakhat khuin hian drugs mafia te beina nei ve bok a target akap don chi ati in chu van long chu abula atla a ain hum him man sha mani a harle chuan avel chu akang mepa chu ta chon longleng atangin thil panhi amu predator max le an kuta wachi kut kormak tak tu manan oidon lauti in evidence atan alata ani masere laute a athyen te zinga pakhat chuan alu alo chan to thisana bual khain alo in khaya an hoi kwala masian mu theilo a chan chu predator kha adu hun ain thup thei wangani anin beina khuin kuta abun kha ain activate design kap chuaka chu chon predator hiama a thinrima a thian thi to po kha ajei dar ngal chu mang tangka in khuin chu evidence nen atlan cheta ani akal pa in akut buna chuan in thup theina bol tereute a mutel bok chu te lai chun sarkar agent pakhat ul tiger le apol te chu predator zong turin an lo thlenga khuin chuan afa parori kumsom panhi mi thir thiam bi tak nena chuan chu thil tereute chu athon ta a rori hi ashiatna asha ema chespo en ringotin ada na tur asevek thei ma se khuin chu sarkarin alien mu anti awangin mia angin anmana sipai lui dang palinen ba san phur hova anjing a hian nebraska anti pafel takpu atel ve a chuti lai chon scientist case chuan lepa predator luang chu alo ena chuta chon thilmak takamu predator taksa hian mishing dna alo telve ani chu engwangin nge ti chu a hrebik lovani ti chuan vana alien longdang predator tho kha alo thlok le to bok chuti lai chuan lep chunga thil rap thlak taka thlenga predator chu alo har thuta ain phuarna te ati chhia a lepa om te le gat haute chu athat veka ma se scientist case ero athat velo a chan chu in hum him na tur eng ma ken lo wangani le lama khuin le aspeirol te chu ba sa an phura an kallai chon predator chu an muthuta an oi lo kha an bit ngein an muta ani an ni chon predator chu mun nge an du ma se a masabera chuan an mani veng tu sipai te kha an da bo masakangai chu wangin koili chuan bexley fitlang le thin mangin lo fiama sipai te an ron luta second mi chung lekin an silai te an lak sak vek ma se an that lo ba sa tangin an pe chuak zoka ba san khat lu chon scientist case chu an mu a case chuan predator kha lo ve boka bas chunga chuanga bas chunga tangin akapa ma se predator chu atlan chak le a khuin po chuan a thei to pin shotgunin akap ve ma se a fu lo predator chuan bas akap ve a bas chu a accident a chu milai chong case chu akea ain kap pala sipai dang an local me boxi khuin chuan case chu kalsana du lo ma se sipai an tam si a kalsan le ri zo ma se an ni chuan case chu an thei gil bik lo bike an hu rolin an le a case kha an chan chuak le a chu ti lai chuan sipai convoy pakhat chu lep lam panin akala ma se predator kha a chunga alut reivak lawa sipai zong chu athat zo vek ato bera chon driverin engkim atha em ati chuan predator chuan sipai ban pung sa la in akut ati ding zeu hemi atang hian a chianga predator te hi voi khat che leilunga an lo kal lo mishing tanun dan an shevek to ani a hnuah chuan predator dang a alien le chakzok chu alo thleng ve bok a uiten thil an zonga le lama khuin te pol chu in pakhata an tom khoma an tum chu predator dan bekani ma se an hriat lo chu
an aya tam zawk an awm tih kha khuin chuan a hre chuak thut a fapa Rory niana Predator thil a thon kha Rory chu hlo thon awma a awm tih a hria mahse Rory chuan eng ma hre lo Halloween ani awangin Predator mask kha a vuah a incheia Rory in mask a vuah chuan thil mak taka thleng Predator te khovel thuruk a hmu thei ta veka chuti lai chuan Rory chu Halloween awangin candy dilin a chuaka in pakhata pana tu manan chang lo thom a ron oma pa pakhatin a hnena thil a vuma Rory chu a thin a rima mask kha a in activate chu mask chuan a in humhim nan chu pa le a in chu a kap puaka Queen te pol chuan Rory chu an songa baseball field a ama in alo ding chuta chuan Predator ui pahnih in Rory kha an lo ve Queen alo thlenga grenade launcher in Predator ui pakhat a kap puak dar anin humhim hra ma a top ta anti ma se anti sual Predator pakhat chuan anni chu school bul thleng a uma anni chuan Predator ral thom kha anei tu hena pek let an tum chulai tak chuan Predator dang a aya fi som vela sang le chak zawk alo lang thut a te zawk kha no pang angina ena a that ngal chumi zo a chuan Predator lian zawk chuan a thil bo te zong turin a kalsan le ta ani scientist Casey chuan thil a hre chuak Predator te hian an taksa tichak turin mihring DNA le planet dangmi te DNA an hmang thin ti chu a lian zawk Predator phei chuan a taksa ven him nan exoskeleton a siama an mani hman ruwa ngei po in a ti che thei lo anni chuan leilung climate adang lam ma in mihring DNA hi lakhom vekan tumani hun an nei rei to lo chuti lai chuan Rory chuan Predator long leng omna hmuna ziaka agent Dragar chuan Rory chu a hruaya Queen le asipe te chu an tlan chuaka an ngal mahse Queen chuan in thup theina bol kha ala a Dragar te pol chuan alien long an lo en fel lain Queen chu alien long chunga a lut ruto long chunga chuan Queen chuan sipe a that ngal Dragar ro a that lo a chan chu an longa tanga chuanan Dragar an mamo wang ani an chua chia Dragar chuan sipe te hnena second som chungin Queen in aral thuam ada thak lo chuan Rory ke a kap rawati chumi kara chia chuan Predator liamber chu alo thlenga sipe lens a hliam ngal Predator long chunga aluta software mingina soya he long hi in kuta aom ka du lo ka ti chia anga chumi zo ko ziang cheu ati adu ber chu khun me kena ani chu a DNA la ka tumwang ani a sei zo rolin long chu atike dar veka akal santa ani Predator chuan Dragar sipe te a that zunga Bexley le koili po an hliama an mani le an mani anin thata Dragar chuan Predator man ruwa a hmang ve a ma se a in ka hlum pha ta zawk Predator chuan mekena a kova Queen a kala ma se Predator in a peileng dei a du chu Rory mekena ani zawk Rory chu mihring ril ruchak le danglam ani awangin mihring evolution sa bera angaya a DNA lak a du wangani Predator chuan Rory chu longa a khunga a thlok chuak ma se Queen Nebraska le necklace chuan a hnung an zui longin force ona necklace ke atana athi Nebraska chuan amun na hlanin long tarbana ain thola long chu atlata ani long atlak lai chuan Queen chuan Predator chu abeya scientist Casey po alo thleng an pathum chuan Predator an tova an that theita ani in the top nu chuan Queen chuan a thian te thi na hria rengnan an thil kan thin te chu puanin a fun khoma engemaw chen aliam nuwa Queen le Rory chu lepa an oma Predator long atanga an hnu cargo chu an en scientist pakhat chuan hei hi an hnu chi ani ati chulai tak chuan thilmak taka thleng technology pakhat alo thloka lek hnathok pakhata a in bela chu Predator killer suit ani mihring te tam Predator dawna tur man ruwa alo ni